Mikol do sanga tha pasal tharo rumte bunga na ziak tu Vincent Patsuau Songpui khua kap trialan achua sana changaninga na chia Shivutale akoite mi som panga chuan Songpui anron lut ve ngala anni hian trial khu patachin anron ngai venani Songpui lalka atanga anthusia ta wangin akha tokin kap triala in hi anbi deuh renga achan po Songpui lal hian trial khu paten annu an zui thu kha ahil tlatani trial khu pate arin tok ema wangin annu zui zel lovin Songpui a hian alo ngak ve mi mai alo nia kap triala chu alo kir le ngai arin tlata wangin a in anlo bi thin alo ni Shivuta hian trial khu pate om dan hi shachiangat sela chuan Songpui a hian a om mai lo topang le do thanga te pani poin siam porate an hnuk chuak lai chu an lo mu ve renga do khuya che chua ve mai tum chu do thangan khap lo sela chu trul lo dewa ain barlut ve nge yang siam porate an hnu liam thlenga an thlir hnu chuan khodai lam chu an pan le ta phota khodai a khuwa nga thima zanlaya che chua chau chu an tumani an che tho tum hun hi an tlayang nge ahun chia jok ti po hriat ani talo do khuya chu aom hle thailo a phi set to maya do thanga ero a thun nga ya thu in nuailam a bi ngar thung leng honar khuan hun vela chuan do thanga te pani chuan kap triala te in lam chu an panta kap triala te in an thlen chuan thom dim takin kongkhar chu an han nor tola kap triala nu pui lian veli chu tap meilum a in ril ruha mel tak hian alo thua do thanga chuan o an thian khara lian veli chu phuzokin lau thon mel tak hian aron hoi ngal do thanga chuan kapi min hlausu lau om kan ni love zanin zanlaya khochua san turin lo in peidiam ula in pa le kan pasal tha te kha kan chan chuak anga rang taka khuwa hi kan chua san atul don ani in mamo zual ba kha chu keng buai lo mai ula kar konga ei tur faisa kha in lo bok ur deuh don nia ti in an hril dapa lian veli chuan tu tengen ni le alo ti sapa do khuya chuan kapi chu hri lo la tha jok ila hre tho dona zanlai ar khuan hun vela kot chua in lo pan ngal don nia ti in alo chang thung lian veli po pasal thanu pui ti taka aham hai re lo vio mai do thanga te thu soi chu abuk pui ta ngata do thanga ten atul ang an hril hnu chuan kap triala in chu an chua san le ta komkar le in hnuai te bel zelin lal in lam chu an pan hnai hret lalmual mu theina an thlen chuan thla aeng thaboka lalmual polang chiang hle lal in sira rip chunga lo omte an hu chuan chet ngal rum an cha kher mai ma serua manna tha tel lova che tho nga chu mani in barlu na mai ani ti an hriat ve tho awangin an in sum ramani tang veng tu te chu pani thum bak an ni lo ti an hria zana lo reya zanlai ar khuan po anai ta chuti lai chuan lal in kongkhar churon in hongin an mi man te chulal in chunga an hruailu ta dai mai do khuya chuan lalin sokan lu chil mai donem ni do thanga bengbula chuan an ti suwa do thanga chuan a chang haulo lalin lam chu abi ngar ringota do khuya chuan kabiak chu mole an ti hluka do thanga chuan a hmui chu alo hup chat thung lal in an bi kar lai chuan lal in chunga chuan kut in thlak ri chor thom an hreta do thanga chuan a kutalo hum ru ngata chuta le lalin kongkhar churon in hong le in siam pora chu an ron hnuk chuak ta om dana chuan ni khuwa hrelo ti hai rual ani tlatlo do khuya te u naw hi thim hian an mita omzia anei te chiam lo awangin an lo mu chiang kher mai do khuya cha chua tum chu do thanga chuan alo dang thuaya ngak le hretang ti sappa in a fei chu a hum nget sawa muam ta ni vel an nga le hnu chuan rivunga le kap triala po an ron hruai chuak vele ta rip chunga an khung fel le hnu chuan
mi pahnih hian vengin midang zong chulal in chunga an lut zui le ngal an han ngak le ren rona zan layar po aron khuang ta ala chu vele do thanga chuan tuna le ti paina dok chuang ngal puata do khuaya poin aron thlop ve ngal zat tang veng tu te chuan do thanga te thom chu hria in an ron hoi ve ngal ma sen tlai ta tlat an lama feiron dok zok an hmurual chuan an hroka aron tlum ngal thoi o po chu hau lovin an thing thidun ropa an tlutur chu do thanga te chuan an ron dom bet ngal thuaya an fei chu pot dok le ngal zokin rip omna lam chu an pan zui ngal rip phuarna chu zai chat ngalin siam porani khoshelo po alo harvele to rip chuan chua san thuaya kot chua lampanin an kal ngal kap triala chuan ka chungte aron ti tham triaka do thanga chuan kapu ngai tu su kot chua min lo ngak tong alo ti thuaya kap triala chuan makti mel takin do thanga chuan mela engtin nga chu chu ni thei alo ti he ho do khuayan nakina chiang davin kan shildon sania ikal thuai photang u alo ti ta ka chuan kap triala pon lom ru takin kot chua lampan chuan akal ve ta sau sawa kot chuan thlen chuan pilian ve litenu fa po an lo thu khar to kap trialan anu puiten hu chuan alom kher mai rivunga le siam pora chu an la tong ve haulo an mela chuan an lung oi lo ti hai rual ani lo an din hun an hriat chian ema wangin ngoi reng chuan malaman pan ve mi ringot kot chua tanga thui tok fang an kal le hnu chuan do thanga chuan lo vakal ro min zui tu an om le om lo kalo bi fi lokange an ti chuan siam pora chu engma soilovin do thanga bula chuan a thu ve ngal mi do khue chuan om ve du viu ma se siam poran om ve a chu ta ka chuan kap triala te chu azui ve ta zoka coffee cha thlenga thom an ngai ven hnu po an mani ron zui thom an hriat tak lova chuan rivunga te chu an zui ve le ta leilunga lang chiang to viu ti a chuan an piara la rivunga te in zui dia chuan muta me che pani le nau pang pani an tel ve boka wang chuan an kal sot thei vak lo ma se kap triala nu pui hi pasal thanu pui ti taka an pa silai le shivuta nauten an khom mai rivunga silai ken chuana chang a hretlat rivunga po alom viu nge ani zan mulo vakal an ni awangin nau pang chu an chaw ve hle to niang an ke pe na zuai tran tlat nakina chuan do thanga te pon an ron po ve ta korte kamrem chang taka tuk thuan buat sai turin an han chola an chol chau tia chuan mei chia le nau pang te chu an mu hil ngal bor mai siam porala chuan min varon zui har alo ti bul renga do khuayan siama min ron sei vati melve anti chuan siam pora chu alo nui suka ti te reng mai cafe min lak sakman ka pe chak lutuk alo ti sam eta tuk chuan an pe chuan pilian veli tanu fa chu an kai thova tuk chuan chuan bar zui ngal an bar kham chuan reipo chol to lovin kalan siam zui le ngal ti boi tu tong hau lova ni lenga an kal le hnu chuan uk rem chang zet hian hmuwa ta chuan ria zai an rel ta do thanga chuan an ria mun vel chu an fangkual thuaka an hnu vel po chu a chul re ngal vek bok adu tok a fan kual hnu chuan puk lam chu apan ve ta puka thlen chuan zan ria po an lo pe trep to do thanga chuan do khuai chu kheu zavin nang thingkunga tangkhian kan hnulam han bi fia ta che min ron zui tu mel I hmuem phim khurlua ta om lo ania anti chuan kap triala po chuan thil ti om takani chu alo ti ve sap bok rivunga ero an chuale hnu hian atong tam lo hle a mela tak ngal reng maya siam poran han cho hlim viawa tumpo in akiai deuh suk du chau mai si rivunga hi aril ruadam tlat lo an poyan soipo ni lova kut an thla ngot kha angai thiam thei tlat lo do khuaya kho chuan an piara la an mani ron zui tu te man mo takaron tlan hlok a mu chuan rang takina lon na thingkunga tang chuan a chuk thuaya a thil mu ten soizung zunga
alo soiring deuh nge ni lian veli tanu fa chu an phok ngal ra mai do thanga chuan alo muthuaya ekhai pivel engma hlau tu rom lovania thamuang deuh khan zanria barang u ti nan nema lian veli tanu fa chu an ngai alangam chialo ti chu hai rual ani lo zanria ten bar kham chuan pu ka chuan thom chu a hau lovin an tom thapa siam para chuan aning ang ni turani ti hian thom chu lovin khuwa kan ngak war thak do na mo antibul bula kap triala polo nui ve suk mai do thanga chuan tiro siama min tu ta chui va bi chiang chinang miang hetingot ngot zong anin dewani ti pain a feile a chem chu an ban ngal thuaya puk chuan chua san ngal do thanga chuan hoilet lein do khuai hne na chuan imit le beng lo chi uluk le angche ti sap pain pu ka tang chuan an tol chuak ta thim thama chuan siam pora chu ain pal le khut thin do thanga ero buai map lovina kal thau thunga thui fe an kal nu chuan an pia deuh fe a mei eng chu an muta an han bi wang nu chuan mei eng chu angai renga a om ti an hreta a chulaya chuan ria an tumani lo po in an chol muang ngei ti chu an hre thiam ngal do thanga chuan bi fia chian kher adu awang chuan an mei eng mu na lampan chuan adu ngal pura awa nai fe ta ka chuan a mu chiang thei ta korte kama zanri an lo bol mek ti an mu thei an han nai le hreta an tong po chiang takin an hre thei to ni do thanga chuan ngai da na nei ta nung tol le hretin thingbul ngengin an thu taran mai leng hon ar khuan hun om vela po tuma an ron chet chua tak lo awang chuan chulaya ria chu an tumti an chiang ta do thanga hian siam pora le rivunga hian hriam mu mal an nei lo ti a hriat awangin an mani tu ta hriam chu chu sak ngei atum tlatani tha aeng thaviu maya ram nuai mani se thingbuk kara thaeng ron chun tlangte awang chuan siam pora tan po ar khothim dai lutuk lovin chet a tho theiani zan lai vel ani to ang tia chuan an mani tu ta ria mun lam chu an hnai le viu to thom an han ngai thlak wang chuan muhil nar ka thom bak hriat an nei talo do thanga chuan tatang hian min lo veng ro ti in a fe chu siam pora kuta hlanin an buk saklam chu apanta thom la chu a chu ei lo buk pona chuan ral veng ni ve om tak pakhat hi alo thumu hil bora do thanga chuan hnai hretin avai phak na om vel a thlen chuan rang lutukin a zuan ngal le poti ma in a chem chuan vai chuak zoka chu palu chu awai ngal no rang takadom bet ngalin atal tur chu akher bet ngal mi abok chu pa azal tak nu chuan aral thuam ta chu anda khom te a aruang chu zo takapu vokin an pia fe a chuan thingkung ngengin awa thut feltir then nu chuan buk lambok chu pan le ta ma se buk chunga chuan pasal thana mai lo tak ari ave tlata wangin afim khur viau lo chuan cha sual the ani ve tlat buk chung chu an dak lu te deka buk bang henga feile silai lo in tung chu an banda da silai pani le fei pani chu har san na nei lovin alave mai boka an chemlak le nge tum chuan buk chunga chuan awak lut le ta thama thoma dim thiam boka tu man har tlat lo ipte pui pakhat chu adap muta achungan zen luta lulak chem pakhat chu an phor chuak le zala on lampan tura ain herle chia chu pakhat hi aron thuta hlol mai riabu kan sual na lai hi chunglama thingzar abit that ema wangin thlaeng poina ron chuntlang zo ve tlat lo awangin athim hle nge ani do thanga chu chemak lovin athut ngai chu na thu tarenga muam da chan ve vel chung athut dan ngaya athut wang nu chuan ron thu chuak lol pa chu atho chuak ta tlat chi ai hau lovin aron nai vele a che phat thei turin alo in ring pen pon to hle chu pa chu mit nuai nok chungin aron nai zela ama chu mu hau lo ti hriat takin abul loka chuan aron kalpela pona avadak chuak ta
do thanga pon makati view mai supain book pona chuak chia tia chuan do thanga chuan nunglama tangin re thut pa in a roka chuan a chem chuan potol ngal roya chupa chu a thori ngal bor mai a thom chu book chunga mi ten an hrengei don ti hria in aral thuam lak ten en chuan rang takin siam pora lampan chuan atlan phei ngal thuaya arin lok ang chin book chunga tang chuan thom an hra zui ngal siam pora hnen a chuan silai pakhat chu pe ngal thuain an riana tur lampan chuan an tol zui ta thuyan kal man lo tre ruai thom le an lampan thom an hra zui ngal siam pora silai hum lai chu apuak ngal thora an lamron pan tu pakhat chu vir ngal nok do thanga silai hum po chu apuak ve ngal dota pakhat chu vir le ngal nok aron tu te po an let rang kher mai shivuta chuan kap let ve ngal turin alo au tuara silai chu ron puak zui ve ngal thuai ma se poi khoero anei velem lo do thanga le siam pora chu silai an me puarwal khan an hnung tol zui ngal daya wangin an omna hlui lam hoya shivuta naw te silai me pu po chuan omzia anei thui lo hle shivuta le anaw te hi mi som zetan nia pali an tluk do awangin paruk chawan ni to chongpuya tang khan an vayaron chuak lovin an man le ngal mai in ringin aza ve chau ron thok chuak kha an ni renga ma sen tum angot chuan thila ol sam don in alang tatlat lo do thanga te po man mo taksi an mani zui tu te hruai pen du chung si chuan an kal zui ngal para an puk tom na chu chim lama helin an nu chu chongpui lama bok an hertira thui fe chongpui lama an let le nu chuan thingkunga lonin thingzar hran ban kai chung zelin an buk lam chu an pan le ta khuan masa khuan nu fe om vela chuan an buk chu an thleng vele mai boka silai puak thom kha an lo hriat ve tho awangin tuman mut hil zai reng an rel theitlat lo an lo la thungoi ran hloma do thanga te mel an mu chuan rivunga chuan taya silai thom te kha kan lo hria kha invabor ve alo ti thuaya siam pora chuan an chet dan te chu an hril zung nu chuan rivunga chuan chu zanin chu mut mu han tu ana chi pon ni lo ani mo alo ti thuaya do thanga chuan khoen ma chu kan nu chui khan an buai ve nge yang tui deuh khan mu ro alo ti ve thunga rivunga chuan do thanga ta chu an puitling ve to tak zet ti a hra thiam mai boka do sanga jing tho chu ngai that lo na in a chen chil reng maya engberin nge angai ti thalo a hre bok si lo alo thungoi le vung thin chu ralji ka chuan alo mu ve renga ralji ka chuan taya enga ti vung nge iwangai tu amuk om ve ti nan zota do sanga pon zeb nei lovin azing tho angai a that lo thu le engber nge angai ti thalo ti a hriat lo thu a soi chuan a benga ver ngal zar mai taya han ngai tu wang la ingai that lo na chu ngai that mai chi ani lovang ati char ta ka chuan do sanga chu alo bu ngata ngai tu amuk tak hian an ngoi le wanga chuti lai tak chuan a khua wang la si thian nu o ngai khan do sang ifa ten buinan tok ti ri a heta tlat ading hluaya apa melin thangte ten buinan tok ti le aral thuam banarual ngal thang niangi la chu atrap ti ngal mai boknen do sanga chuan an pan na ya ngai thata khan omro himdam takin karon hruai ho nge yang ati sam nu chuan kar konga ka etur min han buat sai role anti som ngal zata ralji ka chuan taya ong man mo phut te su khai pasal thate ka ko tir me ka anni hovin rem ruat na thazong nen in cha chuak don nia alo ti ta ka chuan do sanga po athu thaleria ma se among chu anghet ngang to lo pasal thate chu ron kal har ati man via vani pasal thaten ron lu kim nu chuan ralji ka chu aron ding chuaka ole man mo taka kan ko khom na chan cheu chu hei kan pasal tha rivunga le thangte ate unaw hian buaina an tok ni in kan hria an chin ngai vena chu atul don ani
an lo tok lo ani poin kap triala khan kan khoron bel atuma wangin an ron bor viau theya in lo chok jang khai nga la ni maya anti char nu chuan pasal tha chua khama chuan lalpa kan vai kalpo tul lovang hey dovahi kaltum sa ni in kasia anin an hian tlangwal enge mozat ruaila atok mai long mo aron ti ve chara pasal tha bul thanga chuan lompa min ban thei bik lovang kho chunga katom rei to lutuka chuawa ve to po kadu e alo ti ngal zata lalral ji ka chuan ole pasal tha khamale bula hian ta ya hi zui ula tlangwal chu in du za in ruai mai aniang chu antia do sanga chuan tlangwal tam tak ngai lovang kan muang mai tlangwal somni the thronom chuan a tok mai alo ti ve boka lalral ji ka chuan khalam chu in thu ni te se arang lamin chuak ula thang ti in an thurel chu an zota valu pa za nu na chu chuak ngal vatin tlangwal ngal chak le rin tlak deuh te chu alo au khom ve thuai boka tlangwal au khom zo chuan lalmual an ron panta pasal tha te po an ron in peita boka valu pa za nu na lo in siam pe ve at mai chu do sanga chuan nui sup pa in le kunun nang ma han ruai ro le ti in khua chuan chua santa ani chumi zan chuan ti buai tu nei lovin bu ka chuan an tling tla ve mai boka leilung lan ruala tho chuakin do thanga chuan khonge chin kan biange siama tuk thron tur khamei khu chuak na salo thei ang ber khan lo buat sai ula karei lovang antia rivunga chuan thangte karon chui veng che ti in zan lama an mani tu te hriam an lak sak chu alek chuak zui ve ngal do thanga te pani chu zan lama an hu siam chap lampan chuan an kal zui ngala thuipon kalma in an hu siam chap chu chui zui tu an om ngai ti hriat takin an mani nu nilo nu dang chu an hu ngal thuaya rivunga chuan an bi wanga tam tak chu ni lo hi tite thui vak lo chui zui ve te ang an ti chuan do thanga po lo bu ngatin malam pan chuan an kal le ngala mual ni zat an chui nu chuan an pia dewa chuan tho man hreta rang takin thing phena chuan an tlum lun ngal thuaya an han bi deka an lampana chi pa samzial mi pani le tuk samzial mi pakhat ron kal chuan hungal do thanga chuan kan lo be mai do nam ni ti in rivunga bengbula chuan ava phun sura rivunga chuan anaw te hlau nei lo zia chu a hra chiang to viawani rivunga chuan ngak ri dawang an mani chawan ni lo mai thei alo tia wang chuan ngoi rengin an bi zui ta rivunga soyang chia chuan chumi te ron chua pheina thlang dewa chuan mi pani dang ron chuak chu an muleta khatia be an to thutta ka khan shivuta chuan an naw pakhat chu chong puilama tir ngal thuain anaw te khua lo lualum tura ati te chu awa ko tir ngal alo ni an mi chuilai te nu alo to mi ata ka chuan buman ni ti hrengalin thinrim tak chuan an ron let le ta hi alo nia an mi te himina mai an ni lo ti chu shivuta chuan a hra thiam maya fim khur to viu rengani do thanga te pani chuan an thlang dewa an mani kalpel tu zinga pakhat chu pasal tha to khir tak turani ti an chiang ngal hle shil non ngai lovin fim khur viawan ngai ti po an hra chiang dun hle a chumi ta chu an hnunga an zui ve ta thunga thui ta kan zui hnu chuan an mi zui lai ta chuan an buk kha an humai donin an hre ta tlat an in en zoka ril ruin mutak hian do thanga chuan keima zok ti pain an mi zui lai ta chu helin atlan liam ngal pura achak boka karlova an buk chu ain chir thleng thuaya thilom dan te hril zung nu chuan an buk an pannalama chuan an liam fai ta diaka do thanga chuan nu dolin an nu chu a thei angin a thup zung boka rivunga lo nga na an thlen chuan man mo takin an thlang lama an liam zui ngal do thanga ron lan ve tak mai lo awang chuan do khuaya chuan lo vakal ro thangte a kalo nga ka nge
ti pain an hnulama chuan an let le hreta ala kal thui man lo alam pana man mo takaron kal thom chu a hra zui ngal reilo te a do thanga churon lang ngal hlol mai a mela chuan aman mo le ti hai rual ani lo do khua chuan o alo thian khara do khua chuan o alo thian khara do thanga chuan ngatingei lo la khomuana man mo takin kalro kan nu khan ron bi munia ti pain do khua chu anor ngal nok noka do khua ya ai hian do thanga hi aril ru apui tlingin pasal tharil ru po hi apuna sazoka an chuawa reng reng po hian amma hruai tu le meizang hlap tu ber ani zia thin reng ani do khua ya poina u nau pa chuan ati mai lo ti hria in adu ngal pur pura do thanga po aron pheliam chakher mai karlova rivunga ta chu an po ta thuaya do thanga chuan an ron nang ching ngei don ti a hre chiang hle pavung kaloti khotla yanga athui thei ang ber kalin tum don nia an ti chuan do khua le siam pora chuan nie lo vokal ro an lo ti rual ngal thot ma se do thanga chuan tun trum chu kai ma chavin kan cheri ange nang ni pani hian pavunga kaisa in lo ven zat atul hei mei chia tenen kan ni sia ama ngot chuan a thla thlam chi lawang alo ti thung in hial reina man om hek lo do thanga chuan kap ruai silai chu banin lo vokal thuero ka silai ri in siat phei chuan man mo via wangai ti in shadon nia ti in an hulama chuan alet le ngal do khua siam pora chuan an thlir zui vunga chuta in her ngatin rivunga te ho chu an zui ve ngal do thanga chuan man mo takin abul naya mau pani chu fik mokin mau fei turan sui zunga mau fei pani asiam nu chuan an hulam mu chian theina la ya chuan alo chang taran mai le muam ni da chung vel alo nga nu chuan thoma hreta abeng le mi chu chikar chung chuan ami chan te lo lan hun chu anga karan maya chutia malam ngot bia thlir wang lai chuan asir lama thoma hrele tatlat an mani ron zui tu ta chu an in then darani ti a hre thiam ngal thuaya a omna han son chi la ani to der silo amau fe chu kho mai rem turin an lek kova nu chuan amazon taka chi pa samzial pakhat ron lang hlol lama chuan a kho chuak ta fura chu pa chu a tre ngal thot do thanga hian ti hlum ai chuan akal ti kham tok vela hriam thlak a that jok arina wangin ami kho pa chu amal puya tlang jok khopin a kho ani mau fe kho chu zo rual chuan asir lam thom a hriat na lo lama chuan atol phei ngal thuaya ami kho pa nungaron kal chuan a thian pa mal puya mau fe lo bur ngur mayan mu chuan thut chil ngalin mau fe chu po phoyan tuma ain siam rem lai tak chuan an ho tu pa ni om tak hian khatiang buai pui man kan ni lo khoilama tangin nge be kan to hi kan hriat thuai ngai ti painaron kalpel thuaka ami kho pa chuan mau fe don tira a omna atanga alo tolson man to sia wang chuan khoila ya tanga ron kho chuange ani ti an hre thei mai tlat lo ma se hla takani theilo ti hria in an sir lama kal ta chu an au khom ngal thuaya an malam tuam thlatur chuan an in sem darta do thanga chuan a omna chu a him don lo ti a hre ve kar maya ma se hlauna ero anei hau lo amau fe chu alek chuak le wa to a omna zona ron kun thadan dan chu kho le zot pa chuan a thang lama azuang thlazui ngal atum thang na chu alo oi deuh bok nen atleng hian atleng thlatapur urmai thui fe atleng thak nu chuan a thom ron zui tu telama chuan a silai chu alek ko ngal fa an ho tu pa hrivuta chu ron lang masa berin do thangan an lam hoya silai alo lek wa maya mu chuan a person ngal dora do thanga silai po apuak zui ngal dop hrivuta hnung chi aron kal lu sei pa chu avir ngal nok do thanga chu rang lu tukin azuang son ngal dora silai puakin aron zui ngal zat lo zuang son man lo se chu atlu chiang viu nge yang silai mu chuan adara thoi thi thot man tho man mo takin thanglama chuan adok thangal puata atlan chak boka thompo ahlat ve tialin a hria
asilai puak ri khado khuaya te poin an lo hre ve nge ya malam pan zel tur an ni chu hrema se an pe na zang to tlat lo an hnunga an unau pa chu thina ko tlanga ading mek ti an hre chiang viu mai boxi rivunga chuan siama in unau pa chungai tu asu ama in veng zo em emang tikhan puka pata hilo va chom zel ula ke in do thanga chu kalo ngak lekange ati po chu an chang to hau lo do khuaya phe chu athina sudup dup to le ngal tun ma in tiang hian ala om ngai lo a unau pa chu din mun khir taka ading ni arin na lian tak anei tlat tuma an in rin man ma chuan ka kalangai ti pa in an hnung lama chuan atlanta thut mai rivunga chuan chu tingota an laltu te han thla fal chu ni theina hre chi si lo siama nangin puka pate chu ma lova son puizel mai te kong danga om to love tile do khuaya zui chu arul ve ngala do khuaya tlan let le ta chu achak ti pialam hian ni ber ome rivunga pon among phe tak ngial po amu man tlat lo do khuaya hriat na thatak chuan athlang fe athom chu a hrengal zat chulam chu fim khur takin apan hnai ngal thuaya thui po thlen main alam pana do thanga ron tlan so lok chu muta anung fe a chuan mi pani in an ron chu a mutel ngal a fei hum lai chu lek ko ngal va in do thanga ron tlan mek chu alo thlir ngara do thanga aron hnai ta mo ti a chuan a o alo thian khara do thanga poron hoi chuak rang hle do khuaya mu chuan aner deuh saka engma soilem lo thung do thangan abula ron thleng chi atia chuan a thei pato pana in a fei chuan kho chuak fua maya a kho tu thape kana boka do thanga ron tu pakhat chu ading ngal choya atlu zui ngal thor a thian pa po churang takin asir lama azuang liam ngal thuaya man molu tu ka zuang liam ani boka azuan liam na tur en chiang man to heklo a tre thangal rong mai ani azuan liam na kha kor thuk zat mai chunglama hnim zamin abo khaluk na hi alonia ain so hlum lo poin han cha suak zui thei chu ani hau lovang le shivuta poin anau tre rong ri chu alo hra ve nge ya anmi te hi pong pozuam chi anni hau lo ti a hre chiang to hle chongpui khuwa anau te poin an ron fin le to boka anmi te chu chua atum hau lo anau te nun na achan nem to viu mai si te chuan atingol to tlat to aman ma chumual dai chung tumin aril ru asiam fel mia to ni do thanga te pani po rang taka do khuaya ron tlan kirna lama chuan liam ngal thuain thui takan kalnu chuan rivungan toka rivunga po in herve ngal vatin pukap triala te chu an zui vele ta an rin ai takin pukap triala te chu an phahara siam pora khan alo kal chakpui em bokani an phak vat lo phe chuan alo nuk chaw man hial mai theiani mual ni vel an tlan ngar nu chuan korte kama an lo mu phung mai chu an va muta siam pora la alo ding ul mai si pilian veli le afa te chaw lu tuk chuan min kalsan mai ro an lo ti tham tri to le ngala rivunga chuan kalsan la lo vea him takin khuwa kan thleng don alom lauma ta cheu han ha dam de ula zoin malam kan pan leng chu alo ti dam thapa pasal thakam chuang nge chuan amuan ve ta de uni turani an ron thu chuak phaka tuite an han in le khol nu chuan kalzai an re leta do thanga la chu atleng thlang na khan apil pheng phung mai bok nen atak sa chu mu anwam faran lo viu mai do sanga te po an man mo boka an ron thleng thui to viu mai kara zan khat an riale chuan do thanga te hi an po to nge in rin om do sanga chu tong hau lo hian malam panin aduk pur maya zan po ching hau lovin an ron kal to a tu ma chuan chawan soilo chawan nekin an phur tu zo ke moti tur anitlat an tlangwal ruai te po hi tlangwala po tlangwal pa ngai chunglam mani to ka pasal tha in chal ngam deuh tho tha an ni boka an chaklang viawani valu pa januna po ala chak phat hle
do sang an hung chu ala dol zat thei tlat ni lenga an kal le hnu chuan lenglen hun vela korte pakhat kama cholin zanria turten buat sailai chuan do sang chu aron tong chuak ta ni zan lam mut mu kan tua to si lofa zanin chu heta hian kan riang mai don em niang tin valu pa zanu na chuan rona valu pa zanu na chuan thai ti dan kha kapome kalzeli ti pon kan kalzel mayang chu ma se hei kan nau te hi kan hnuk chawang ti ero a hlau om deuh alo ti ya tlangwal ho chuan pasal tha kan la chaw hau lovania min veng thong reng su an lo ti hloma do sanga chuan ole kan la chaw lowang ti chu karing ma se ral bo thut thei kan ni awangin mut kan mamoe iriak phot mayang u leilung lan rualin kan cha chuak le ngal jok don nia ati ta ka chuan buk te chu an han zar zui noka buk an zar zo chuan zanria an lo pe ta boka an bar zui ngal zanria ten bar zo nu chuan mei po chem thran to lovin buk chunga le arem rema chuan an tluzal ta diaka atuk leilung lan rual chuan tuma kai tho cho po ngai lovin an tho ngal sapa kortea an mai ten phi fai nu chuan tuk chuan tur an bol zui ngala tuk chuan tur an peifel chuan an funa an ak tha kalan siam zui ngal do sanga chuan ma ruai zelin aduk pur maya ma ruai tu achak boka an kal sot viu mai nia van lai zol trap to tia chuan luite kam thlengin tuk chuan an bar ta ngala tuk chuan an bar kham chuan puardel rual chung vel an han thu chol wanga kalan siam leta do sanga chu achung rila tur tu awang chuan a ma zong ai na kal chak to atlan lo chau hi ani to maya chol hau lova an kal ngar nu chuan ni po athang her boy ti om vela an ma la ve taka chuan silai han puak tur ri hi an reta man moru ti ngai hlek lo hian chulama chuan an in tlan siak ta emoti mai tur hian an dok chuang ngal pura an tlan chaklom boka an maloka tu emo han trong lang hi an reta thom dim tak chuan an ve phei thama ruam zol de ulaya hian chipa samzial le tu khum lama samzial mi som don hian pukap trialata chung kwa chu an lo din hual thapa an ma chuan siam porale rivunga lo le treng mai le do khuaya chem huma lo ding kak trai mai hi an muta do sangaril ruwa chuan khoya nge thangte a hi a omang atlu to zo kemni ti ta chu aron lun ngal zot mai chet chua tuma an malam an thlir thap lai chuan chumi ta sira tang chuan do thanga chu aron dok chuak puata pakhat chu a thing ngal nok atlan liam zui ngal dai shivuta chuan zui turin an au tuara chuti lai chuan silai aron puang ngal thuaya shivuta naw te chu an thal ngal phok mai pali chi ading thei anom to chuta le do sanga chuan ka fapa lo zam leksu ti paina ron dok chuak veta chuo do khuaya nan hriat rual chi chuan ama ami chu an vai ngal zuka a unaw pa tuma chet chua tum chi pakhat chu asam ziala thamin an philet ngek maya a thal chiang kher mai shivuta chu pasal tha takni bi khek lo che tholo chuan aral thuam adata ma se a mela chuan atlom lo ti a hriat chiang viu mai chuti lai chuan siam pora chu aron tho chuak truya alu chu athin nar nu chuan alu hai zual pui are ta dewaniang abek chu andap thuta min vateu ther vele ti pain an ma lo ding pakhat chu an beng zui ngal thora chu pa chu pai ngal nok shivuta chuan mi siam choi lo kut thak chui thiam hle mai alo ti hluka siam pora chuan siam ka choi bi kem ni ti in rumzet hianan mela do sanga chuan anaw te hne na chuan thangte kha hanaula heng ho hi phuar vek ro ti in rivunga tlureng chu thut nain aluan choi ka nga adar vela ma chuan ngen mulu na alo ko phar mai chu thil do sangan an muchia chu ading chuak luaya anaw te nan lo phuar mol te lam chu hoin ani hian in poi enge soi an tirum ngal ala shivuta chu lo nui hak thung
do sanga chuan rum taka melin kazona khalangai renge antile sapa shivuta chuan ka kongdala loading te hian kapoyan soyani mai ati lai tak chuan do thanga churon lang nolin kapa ti pain do sanga chu aron nai ngal ruaka do sanga chuan thangte kha I thaim khonge khuaya kha alo ti sapa do thanga chuan do khuaya omna lam chuan kok zawa do sanga chuan an hui na ya engwanga heng ho hian zui cheunge anni anti chuan do thanga chuan chongpui an lu do na ngai that lo na an nei thu atanga tranin thil khen dan chu a hril fai ta veka chuta siam pora lam chu an hoile a siama puka pate in chunga chuan enge thleng ti an zot le a siam pora na soile nu chuan do sanga chu hrivuta lam chu an hoya pasal tha tu nge ni ka hrelofa keipo tu nge kani I hre heklo tin kanau te po hi I hrelo I hriat lo a piang chu I hmel ma en ngal zel donem ni ti nan zota rivunga ron chatria tria an mel le zau nu chuan ka zona chu chana har viu nge soituri nei lo kan khuai thlen chuan thiam thu engma soitur I nei to don lofania anti zomle zata shivuta chu lo nui hakin pasal tha chu I in ti ve chu ni om sia siam humin din hun in anga chuan dingila eng ruai ang lovange ati zo chia chu do thanga le do khuaya chuan aphuar na hrui chu an zai chum sakngal mia pasal tha I siam du ber chui hum theyang an ti rual ngal thot an in en an nui sak zui do sanga chuan kam khat ma chak chuak lovin afa ta chezia chu alo thlir rana shivuta chuan min beiron donem ni an ti hluka do thanga chuan don la love khuaya lo kiang ro le nung chang moi kan zir ti range ati ta ka chuan do khuaya po thu oi takin akiang ve mai boka shivuta chuan nui hok hok chung hian naupang le aya upa zanai ta cham hle mai mo ti pain leya achem thlau chu an chara rondin chuale pa chuan aron chho vai ngal pop mong kon tlangwal ho chu an lo e dual man do thanga chuan shivuta chem ron vai chho pop bum nan alo tol son dora shivutan achema vai chho zo chi atia chuan a hnai chil thuta achem chuan vai chuak ve ngal fura rivuta po pasal thaton sian nga to tak ani poka alo person ngal dor anin ve zui le tham nu chuan shivuta bok chuan aron bo masaleta achem chu do thanga ngong zo na ron vai chua fur pa chuan ake in aron tlo zui ngal popa do thanga lo thu niam zau pa in shivuta ke chu alo man chata rang takadin chua pui pa chuan akele lam chu an thai ngal zawa shivuta chu athal chiang thuai thuai hle rang takaron din chuale pa chuan do thanga chu aron bole ngal pop do thanga chu sir lama alo zuang sonin rang takin azuang let le ngala chumi rual chuan thut niam thut pa in achem chuan vai tleve ngal zoka shivuta chu tre ngal that ana kher hak chu anmel zawa che taron tho zui ngal zat hliama nei ti po hriat hlek lo chuan achem chu aron vai chuak ta zot zota do thanga point rang tak takin alo dang zat zat bok shivuta chuan thut niam thut pa in achem chu aron vai le fuwa alai lak lo apot ding thutin chhozong in aron vai le chho thut mai chuan do thanga om chu arin ve ta hlak mai do thanga chu room ngata an bo ve ta tak tak mai chu shivuta po atol ngal rok roka do thanga chuan achem vai lai chu top thutin atol hun san le ta mong kon tlangwal te hmunom tilutuk chuan thom po an chu ei lo shivuta chuan a beipui pa chu a hmel nau pan ang ngota zuam chi ani lo ti a hre chiang to hle do thanga chuan a kut le lama shivuta chu hui lo pa hian lo nai ro le ilu kalak lo na chantur soitur I nei chuan tu nei soi theyang anti chum maka shivuta chu ngoi ngar chung hian aron dok phei puata do thanga ngong chu fik mok tumin achemaron vai chuak puata ma se chu ati sual lian beranita shivuta ron dok chuak rual chi khan do thanga po adok chuak ve ngal anin to chil trap tia thing thi thutin le tleng phei puat pa in achem chu an vai chuak zoka
Shivuta dul chu akaw ngal hok. Shivuta chuan a chem avai tlang pop chu thlau ngalin a thing thi ropa. Adula tanga aril tol chuak tur chu akutin adom ngal. Do thanga chuan din chua le pa in a chem chu an vai tok le zoka. Shivuta lu chu a woi ngal no. Mong kon tlang valten an lo aw ngal dar bok. Do sanga chuan do thanga lam chu pana. Nui sak pa in tlang valte lam chuan hoya. Hemi ta hian lu la ro. Nungdama kan chua chuan kan ma buena kan chop ti na ni mai. Erlet tur om hau lova then fai mi hi afin thlak ber. Anti zuya. Tlangval ho chuan an mi man pani te churang takin an lu an tan sakngal mi mai ni. Do thanga point Shivuta chip vun chu hlepin a akngal mak. Pasal tha chua khama chuan do sanga chu aron naya. Thazati re na tur po an om lo chu le. Anti supa do sanga chuan niemole. Hey, kan ko min chok thei tran don veo mai. Ti in do thanga te u naw chuan mela. Pasal tha bul thanga chu rivunga kianga lo thuin. Pasal tha khuanu hian ala hlat san hau lo chen hi. Hey, silai mu hi hey ai hian niam hret se chu. Inu ka chat tok vel chi adon ani hi. Ti in rivunga hliama chuan ram mul dam doi chu se somin abel zui ngal mola. Katia Shivuta ten anron nan sin ta ka khan. Anral thuam da thatura anti na chu siam pora chuan. In ngam le ka kutata hiron la ulati nia. Alo ti ve mi mai si. Shivuta naw pakhat chuan asilai chu le ko thutin. Siam pora lama chuan amet puak ngal thuaya. Rivunga chuan chu pan. Asilai ale kan rual chia siam pora chu nai ngalin. Nung lama tang chuan nem son tumin an kuaya. Akoi thlek zeu lai chuan silai aron puak ta. Siam pora beka chuan thoi phein anunga ding rivunga dar veila ma chuan afuta alo nia. Siam pora bekpo athi ve sar tho mai. Rivunga chuan kakal theyang ti ve pok ma se ahliam enin thui hankal chi ni heklo. Tlangwal the tho an ni boka an zon zuita ani. Do sanga chuan lian veli tenu fa chu. Lau tu rom to lo ve. Thamuang takin kholam kan pan thei to ti in an nema. Pasal tha kam chuak na chuan athok thaviau ni turani. Lian veli tenu fa po an thamuang ngal huai thei hialani. Kara zan thum zet an rian nu chuan buaina dang tok to lovin mong kon khua chu. Tlai lam nauril tram hun om vela an in chirlu ta a. An pasal tha te kal chua chan an lo shevek to boka. Mi puite po in an lo lom thiam viau mai. Lal in lam chu pan ngalin. Lal mualan nai meu chuan mi pui po in an zui nem to hle ani. An thom chu lal ina om te pon an lo sheve nge ya. Tlang aw pa chu aron dak zoka rang takina tlum lut le ngala. Reivak lo a chuan man mo lutuk hian thang niang itenu fa an ron tlan suak ngal. Do thang atelama chuan an ron tlan phei ngal chona. Do pui le do niangi chuan an u te chuan kuang ngal chunga. Thang niangi po mitui tling piau hian an bula chuan lo dingin. Do thang ate u naw chu endik ni om tak hian a thlek ton sek mai le ngal. Chuta thang te iwapil na save an aviovem. Trao deuh triau hian aron tita. Do sanga chuan anu pui chu abana kain. Khai tayanu insumte. Mi pafan ni hi. Ingay tuale lutuk chin. Hey, an en trup se hi. Anti sapa. Thang niang chu an hoi zaka. Tu man min en love a. Ti painan veinu isaka. Chu kher zong do sangan atuar lo teu kher mai. Kua tumin abana parazuo mana. Har chuak le zokin boruak ta chu an vai kual vel taringota. An mani lo thlir reng tu. Uparo buenu za chuan amui alo zumpu put le ngal. Rivunga chulal ina zon lutin bolpuan ko ngala. Bolpu poron thleng ngal thuain. Rivunga hliam chu an en kol ngal vata. Chutia an in en kol mek lai chuan. Rozuali man mo lutukaron tlan lut chuan. An padar hliam an mu chu atre deuh thata. Bolpu chuan. Khai lalfanu. In pa hi thosi na se hlek chawani hi. Mangang mata che. Duat takin in en kolanga. Karlova adam le var mayang.
pasal thanu puitan han tre pui hlut tur ani lo hi alo ti chuara rivunga chuan nia cheminu na ka nei lovania han tuam felse in lam kan pan don nia ati mek lai chuan lalmuala mi pui ta chu an auta dura engdang wanga ni lo pasal tha bul thangan mi pui ma do thangale shivuta in beidan thiam taka alo soi wanga ni ralji ka chuan atu te pathum chu an mel wanga an la chau sual fo don chau ni mel himo tiril ru chung chuan mi pui ma chuan thutlem soin atu ka puka priala te in saktur ani thu asoi nu chuan mi pui te chu atrin tir ta do thanga te u nau chu uluk takin chongpui an ron chua san dan le a tu te an ma chon dan chu azot le veka a chan po thalowa ron liam san an nei chuan ron erlet thei an om don ti a hriat tlat wangani ralji ka hian a ring sual haulo do thangan amal puya a kho pa kha theilovin chongpui lampanin akal zela an ho tu pa te an ron kir mai tak lova chuan acha sual zoka an tang ta nia angai ngal mi thinrim na nen ni thum nuwa chongpui chu awak thleng ta rama chongpui lal kuang ru ma chuan khuang lam ho a hlau em awangin thata ka lo en kolin atlang wal te po khuang lam lama lam kala tir ngal thuaya chongpui lal thu khuang lam lal lian chuman alo hriat chuan a thinrim kher mai lam kala an tir te po chu aron ho hialani a chan po chongpui lalin a pasal tha pani trial khu pale shivuta an tluk thu a ken tir wangani lalkol ru ma hian trial khu pale shivuta hi an tlu to ti hriat chian na anei hau lova ma se khuang lam hovin a khua heti taka an chil phul chana hian chimkei te pasal tha chul lova chu mo phurtua angai mi maya ale na wang khua in an torve theidan angai tu awanga ni ber lallian chuma chuan tu te kuta nge a pasal tha te chu an tluka khoi khuang e an ni a shebok si lo a thin rim khomulovin lamkal tela a ho dai mai boxi lalin chuata chuan a vei tuak chen maya a upa tela chuan chutianga an lal a vei chen to chuan biak boi chi ani lo ti an siang tlang boka an thungoi thap ringot lallian chuma chuan shivuta chu tu ma tak tluang mo ani khachu ne thei anom po karing lowania aron ti chuak hluaya upa ho chu an langoi thap upa ho lam chuan hoya enge motal han soi ve ulamole aron ti ta ka chuan upa min pakhat chuan lalpa lamkal te kha kan tlangwal te hian zui sela emo chongpuya kan tlangwal pakhat hliam om chu hruai pain chongpui lang hne na thu zo chiang hal mai se awa thawm ve aron ti ve ta lallian chuma chu bunghut ngutin chongpui lal chuan a hriat tho mela chu wangin rik vut kherangai love aron ti dam dup ta ka wang chuan upa ho trilutuk po azia om ve ta upa min pakhat chuan lalpa kan pasal tha te hi sil hriat thuaya thalo mo abikin shivuta ai na pha pui pasal tha khar vunga hi ani hi ati to lo lama chuan abulu kro sia lunglowa te hian alo lamai long mo antia lallian chuma chuan ala tul ri lo khar vunga chu nakina ke ma nge in kala hrilange ati tlatawang chuan tu man an soi zui talo chunzom le zel tur